tunau phubalak na thren ni na bung thum na ziak tu tlante namte thangpui le anu anin biak mol mol lai chuan apa chal thanga chu phak deuh chaphian lo tho chuak ve thuain meibula thutpa chuan taya mania ram so hi chin fo lo hi acha khop mai tun lai takhian zar pui khole a chevel lu sei kho then khaten harasat na antok na sain tran pui theidan omsela chuan pui po acha khop mai ni tin deuh tho hian no pang mai ni lo pui tling thlengin an bo ta zau zau mai le ngal eng po ni se iram kal ani po in thui tak kal lo tur ani ang mi hoi sen tak ini ti chu ka hrialom I ting le boka heng zong zong inei chan hi ipatia wang deu deu ni ti hi thengil ngai song che o ipate hi thisen zom kan ni lo na in kamngai le ani ti chu I riat kha eng po thleng sela lam che thei ini lo ti kha iril ru in sarang sela ikalna pianga itaksa peng akim thlapang hian ichom nung rang turani ahan tile tap tapa apain apuina thu asoya pianga khelawa asoitel sia chu apatero moi chungchang hi ani zia thinani chu chu thang pui point a hailo chu wangin apa thu chu zomin a theng hi ngai lo reng ani tuk chuan e kham chuan mong changa in siamin apa hnela chuan lasinula in athutiam alen ni ani a voinian no pang azon thin le amuchak em thin tlang khoma hroi tura akal tur thu asoi chuan makti mel takhian afapa chu ahan en ha maya thangpui chuan dot asoi em chu aring chi bik lo tim khurtura chamol molin leka puilam chu apan santa thangpui kalta chuan chofa khun ni awan lai zol than tia chuan an khoram chin chu athleng ta lol mai thok hanla khak pa chuan vaibel zu in thamuang se thian han paktal tala ti chuan muang changin kalzai are leta tlailam zanria chumhun ombera chuan nula nena anin tiam na mun chu athleng be ta ram mai ma se abei se ang takin tuma ero anom haplo ahan hoi kola mishing thom emo thom dang reng reng po the mi ang mai chuan are tlok tlok maya angai po athlo hian ani ami nga chu alo kaldon lo nia hriat ta ka wangin letle mai tum chuan a han ding chuaka beidon nan reng reng ti in a han hoi ko le roi roya a thut na lung pui tanga pen sumthum vera chuan rol thar mel thang reng tak mai chuan ama chu alo en keu mai alo nui var mai boka thang puya ham hai chu soitur mai po relovin a han ngoi wang fanga chu rol thar mel thang reng tak mai chuan kangare telu chenen min mu chu iwahan lo mel lo ve a han ti ta ka chuan thang puya po chu har chuak ta ni om tak chuan thopui a han lahak maya chuti pa chuan kazon vak lai che khan naute mai ilania tuna chuan ilo tlangwal don tareng mai si makti lo thei kani bik hleinem alo te ve thoi maya chuti pa chuan thangpui chuan khaile kanaw kan kala hune kapai milong hak reng tong atita ka chuan kholam panin an kalta khwa andu chuan zanri e kham mi re lai tak ani wangin tu man thangpui te pani chu an lo mulo hlo mai an in an thlen chuan apa thian te baka khon bol upamin upato tak te chu an lo thap to thangpui te panin in chung an lu chuan makti mel takhian tlang khoma chu an lo en thapa an mela chuan apa mel phok fu viak ma se apa a in aliana an mel ero chu ala toile thungani a mel a thain adar pharlai hlap mai chuan atilang lian le zol le amaya bon lunglal chal thanga chuan e khai ka fa pa te u indo thleng ta mo
kathlir na lama cheu kamit po atung thei mai don alom le fapathar nei chu thilhim om takani ka fapa no pangjok lom nan naktu ka omni khamin ruai kan bo se ngai turani hanti chuan tlang khuma po alim vel he mai ro moya amu chuan ama enkol selian tu chungtin lerin ipatea ati fo kha ani ti po asengal maya an vai mai chuan a riat sa pek ani wangin a ko sual haulo sal thanga chuan ka fapa zanin hian zolbuk iloi dona bon tu tlangwal tual chung mi po inei nge ang thindim tur ani ngai lova kan namdan ania moilo takin ichetur ani lo ichakna kha chapo takin midang te noi chianan imang tur ani boklo tin han fui pa zau zawa tlang khuam po chuan liver parchong chuan a hria e kapa I thu chu zom tlat katumange kanau pante tata kapa thi chan the turin I boi the hle ti ka hria kamu boka helalin sunga omjong song te hi tu tenge ani thlengin ka resa pe kani nang hi kapa inia ini zel bokang a han te zuinia ni amaya atong kam fel tak chuan lalin sunga omjong song te su atilom hle mai chal thanga te nu pa le chu alom bera antang hel maya zan arei mai dona chal thangan zan arei done engkima I u zai ngai la I u mit mei veng rang che zol buk lam pan tor u le an ti ta ka chuan thang pui te una po chuan zol buk chu an pan ve ta zol buk an thlen chuan tlangbal then khat nula ina leng ve ngam lo te su walu pa te thu ngai thla in lo thu trap maya thang pui hnunga tlangbal lian thel thol tak mai ding an mu chuan munom thlir tur an nei don ti hre thiamin an phur tlang tak zet to mai khwal bon tur an nei khat thin em awangin chutia an phur viang mai po chu an dem san lem lo thang pui a chuan thian te u he hi kanau tlang khuma zar pui pasal tha ram pui papa ani hi han ti chuan tlema rual u deuh ti lo chuan ram pui a hria anum bar lo walupa lian nu na chuan khaya I bolaya kan boi te dul nen hetiang tia thian I lo thang le lang ti arina bahra sadeu ve mole alo ti vei luam boka tlang khuma chuan nui sang chung hian katan in thale zung in seng sa ti ka hria lom in chunga lom thu soi ka bana sa le mai alo ti ve luam boka walupa lian nu na chuan khaya balalo pe a ipa ka kan thian ani miawa kan mo purna anima zokalom kan thei tok atlem lu tukhi ipa kan lom zolo hle sokasin ini siam tela no fel tak alo ni lau bok nen lom thu soi tur zok chu keimani zoki kan ni ti hria ka hria lom ti pa chuan ani hak khaka tlangwal then khat an lom nu tin atanga lo le then khat ten mi khwal mel an mu chuan an mela chuan tlang khum laka phot an nei sa deuh thlat mai walupa lian nu na chuan khaile hei zanina kan khwalwal hi kan lal papa ani ti ka han thil ma sadu chewani tin zanina zol bu khai thar kan nei wangin kan ti pho thindanin a mingin kan tlangwal the khan han bon ta ula in fiam na ni ti ro chu in tharem turani a han ti dap pota tlangwal then katen han bon lai lain ne tok ang chawin alo choi kang zau thina a to bera chuan an bon chak nei that ve ber mai thin kum lano pang ve tak mai zam lina chu ronding chuakin khoinge a top nan le inzirna ni pa fomin kanlal papa chu mual pho huamin kan chai ve mai ti ang tin ading chuak ve ta atong kam in ngai tlom taka wang chuan mi poi soi ngai lo mi takani ti tlang khoma chuan aring thiam ngal thuai maya an pon ven tlang ve pe a chuan an chel ngal chata atira chuan in la thlem tumran ve pe in anin bon seta an che dana in erna emo in ne tum tak an lo em awang chuan walupa lian nu na chuan in bon dan kha in zoi thlat mai ne tu zok ni tumin in bon teu khai
ati tak lung a chuan an nui dun sang mai ani le le ti pa chuan an tha top chuin in bin tum chuan an in elle thanta a zam dina chu akang masa jok ta hlok mai in ne to kangin langma se zam dina chuan thangpui nau chuan thapui a chhuwa ve hian a thetlat lo a tho thumna chuan zam kunga chuan atlom thu soin tlang khuma dara chuan a han beng thak thaka anui deuh sang boka thian pa i chak hle mai ka ti i thapui po ila tholo ti ka hriania a han ti supa tlang khuma chuan mai mai a nang malom thapui tholo jok chu le kanin ne tok veu ani karing ti pa chuan zam dina bula chuan a tho zui ve mai a valupa zam kunga chuan khaile du tokila muzai rel tong miang kan tlangwal te nun zemoi tak kha kan mu vek anga khuale khuwa chuan khatiang tur khani khual bona ero chuan dik tak si in thapui kan tho tur ani kan khing puite an dik lo ani ero chuan dim hau lo tur ne ti in han fui pa zaba tlang khuma chuan thian pa imudun hial tiang ti in han som zui ta zam dina hi me thai fa ania anu in ngana ber ani zam dina po chuan nial lem lo chuan tlang khoma mutna bula chuan ong a pha zui ve tamai boka chumi zana tang chuan thianin kom ngai tak an long ta ani thangpui chuan tlang khoma bak ko tak chu lin chua ani theinan lu sei nam tenun zia klom ngai na le huai sen na chel na te engkim zirtir masak phot adu wangin an khomei thaile chomdol ngai piang te chomdol na chu a thopui tluk tuka chuti pa chuan nu chuile an tana thatura a hreta piang mai chu a zirtir pa zel boka apa chal thanga chuan thangpui chu a leng reilu tuk tona hrein an khonula mel tha sai pui chu nei mai turin a tur tluk tluk maya apa thu nel chu hre viau ma se sai pui mit mei tak ngal po mulova palai han tir ngo chu a hre tlat mai sia apa hnen a chuan kapa lalpa pa kani wang ngot hian kadu du kanei theitina ani bik leinem min du lo ta sela kazak viau mai longmo tin an niala ma se apa chuan abiak vek to thuin alo chang ol sam mai si ti chuan palai chu an tir ta nge a chutia thangpuyan nupui anei tur thu apa in tuk thuan eilaya an soita ka chuan tlang khuma chuan kapa ani entika nge nupui ka nei ve don ti tak mel set hian an ti chuak phung maya angaina hrelo zeta an thir thap lai chuan kati tak takania entika nge ka nei ve don tlaya kan tuala in khoi ba jinga khan me chano pang mel thadeu ka mua chu chu ka nei ve don ami a han ti zet mai chu an vai mai chuan an nui zo ta vek mai sal thanga chuan taite do hun huna nupui nei thei ani leinem rol thar chok ilania ipui len huna ilanei ve emang zirtur ilanga le mai kati ipum ruwa alen dewo wangin ril ruwa naw dewo ni an ti chuan hrathiam ni om tak chuan an budeu ngat ngata sutia an ti bor bor lai chuan an in lampana tlangwal pani manmo taka local lok chu thangpuya choi kham chuan lekapuya chuang suak chuan an muta in chunga lupa chuan kapa mi khwal kan nei mele han ti sapa an phok hra hlomai chal thanga chu tho thuain tlangwal pani manmo taka in lampana local mek te chu lodong song tur chuan a chuak zuita tlangwal pani alampana ron kal mek ten lal kot zol an lo thlen chuan chal thanga chuan e khai tlangwal te u in vahan manmo em ve mole eng thil poi hai nge omta ka khwale tu hial in ron ra tak su le ka tlangwal te hi ka rakim thokhat biawa ka khwale tu jinga ko sa chu in hok lovin ka hria ti in alo zot thoya tlangwal pakhat chok chuan lalpa itran puina kan mammo hle ani sang zo khwale zar pui khwaten har satna kan tok na sahle maya sang zo khwa pe chuan ipuina andil ngam hau lo che
keni zar pui khole bon lung khote kan lo in unau to na wangin kan pasal thaten inen thlen turin kan lal hriat puina telovin minon tirani a han ti chuan chalthanga chuan in lal hriat puina telo pokin mo in lo kal le a in khwa chuan eng har satange in to a eng poni se lo lut phot ula tuk thuan te han barula in kho chan chin chu in soi mai anyang su ti in tlangbal pahni te chu a kau lut ta zoka tlang khuma hne chuan ipate le ka thian te ba ka pasal thate ka khon bolten arang lamin lo chho turin zuklam hlom te khai ti in atir zui ngal sat poka zar pui tlangbal te pahni enwang pangpa chuan aliam zui tangala upa tele pasal thate ba ka aram lina te ho an lo then kim nu chuan bon lunglal salthanga chuan khaile naute u in thuron kan chu he ka khole tuite tana mitangkai tak tak le ka kutle ke ka khole tui thamon tu te na hian zep then nei haplovin han soi teu khai in puidan te po a omial mana ti in han mit me sawa ama a chang tu pok tlangwal chuan rangzo khwa hian kan khwa a in boina an tok masa an ram tele mihring chenin chan omlovin an thile ngot mai thin sa sena nu ni om tak liam a zia boka pasal thaten nasataka an chui po in mihring nu ma emo ram san nu ma emo motor silo chu an boina kan lal hena an thlen nuwa puituma kanin kaw mek lain kan khuwa ngeya rangzo khosunga thil thengang chu kan tok ve ta zau mai kan pasal thate po chuan eng nu ma an mu theilowa kan pasal tha toy tir chal khuman min ron tir ta ni an ti chuan an ngoi thap maya soi tur mai po an thelo chutia an ngoi thap lai chuan tlang khuma chuan kapa keima in ka han kal mai donem ni alo ti zawa achan omang hi atharukar thina ni chalthanga chu han ngoi pangpanga taite nang chu ilanaw e mai I uthang puile ipatia kalmai sokro se han ti chuan tlang khuma chuan kapa engchen nge no pangchianga minan koldon le ka u hian thil tam tak min zir tir to a ka hrewe viau to sin ka che sol bik mi alawang hetiang lama kher kheri chuan ka u a in ka man tlak zok mai the sin alo ti ve thoi maya thang puya po chuan tlang khuma tha soisu adik zia nem nge nan alo buk khum ve ngat boka salthanga chuan kum khat che ka ngak le photang a han ti po chuan ti takte in adil tluk mai si atopa zong apa chuan arem ti sakve ta ram maya thangpuya chuan kapate chu kan lo olange kan unawa kan kal chuan atok via vin ka ria a han ti ta ka chuan salthanga chuan apa te in rin tok sia a mu chuan alom ru hle mai abungat ngata an man ro tur te than sakin chung zol khowa ron kalta te rol chuan an chuak ve ta ani thangpuyan kongka apen chuarwala amu masak ber nisan hoya bekat hlan tui luang zoi sai puilo ding reng chu ni abek sam chu athlan chuan abianga alwan bet tlar maya abiang tai tak mai chuan atimel razol saboka bitmeng tim lai mai chuan thangpui chu alo en kiawa thangpui po chuan rang taka panin sai pui ilo kalani mo ingatinge ilo lu mai lo patin abianga abek sam bet tlat chu han khui kian saka sai pui chuan zar pui khoten har san an tok ti ka ria pui tura ikal ngai karinga ikal ma ron mulok che katumani hi zamo tak chuan a han ti sap maya thangpui chuan sai pui kalo hole vatona lom kanu pui ini thoi bokang lungai su kalo hon le vele kanin nei tong alo ti ve sap ta ka chuan limel takin sai pui chuan thangpui chu en wang panga dam takin lokir liang che ka ho tonge ti in en herin hoile tolovin akal nal nala thangpui chuan a thlir wang panga aruka alo mangai em thin anupui ahni tamai tur chu angai tuin anui zui saka aliam zui ve ta ani khodai an thlen chuan zam lina thingpu honen anin toka makti set hian tlang khuma chu mel vung fungin khoya chuan kalin tum suni mo
min thlim su ti in ka hril mol mol che kha voi moi puzet mai chuan a han ti no no a tlang khoma chuan thian pa tun tum hi chu kan unaw chawa kan chet chi ani tlat mai min ra thiam te ni danga chuan ka hruai tel to nge nge yang che thupa choi o dai hian alo ti wata lungoi che lo ti hriat tak chuan akal tanul nul mai thang pui te kal ta chu an tlung viau maya zar pui kharam chin an thlena tanga vom sa kon an thlena tang chuan zui tu omang mai hian thom chuan a zui de reng maya tlang khoma chu muang luin nu adol ta ni chu an yam viau to maya zar pui kharam chin an thlen po khan chon ho her zet chu ani to reng renga engemaw soya an rik bor bor lai chuan nu chang orol ti hriat tak hian min tran pui ru ati thom chu an theta thut mai le thom lo chhuana lam dia an hriat lama chuan an tlan thoya ruam an pel pela chulai ruama korte kam velama nimbok chu a chelai laya han ka ngut chi ani silo chuti lai chuan o chau set hian min pui sham teu aron tileta thang pui chuan chulai nimbok chele lai thin lam chu panin a zuang lu tongot maya nuwalai tak sathalam ma hian liam thanem taknen alo tal nok nok maya mu chuan a han koi rema a mel chu him viau na a aban le ombor vela chuan liam engabozat alo tuar chu ni in sapui sena ni in alang ma se chu sanu lo put sur a mu chuan tlang khuma chu abung hat ngata arin chu adik le ani mel leya an nu chuan tin zum tak pahni nu a mu chi theya mun le zuala a han bi chian chuan sapui nu ma ang lo riawin a hria eng nu nge ni ta ang ti in uluk zet hian a han bia hoi ho thil ti ani aring deuh ta a midang chuan liam chu lo boi puin api chong tin le ri chu a chan zo mai adu lain pi in taite hring fa ta che nai thleng na chuan ifin nei man thiam tumla atop kho khalau chuan min pun lo sham itum don nia ati chu a reng mai ngun le zol chuan chu nu chu han bia liam tur nu chu mun set hian a han inwang panga chung tlangwal an ma ni hroi tu pakhat zawk chuan nu sang eng thil nge ichunga thleng le heng liam zo zai te hi eng ti zia nge ti ina zot mol mola ma se chunu sangi an ti mela lau na le natuar mel in pol nok mai thang puyan mu chuan thian pa man mo su ala hlau thong e mani eng han soite mel ala put lo hi a han ti chuan chu tlangwal po chu angoi zui vele ta mai poka ole kha chong kha tun tumata na unaw phobalak na then ni na bung thum na ta na kanron da thek te su anile ta e